Zovit kan lo le ta thir tu te sibai vekule tun tuma chuan subscribers 10 khat request na wangin laum lam kan soi vele thung don ani asne de kar chung ko be chan hian tlarang movie munom tak Haunting in Connecticut posiam alo ni to a he movie hi tlarang film na ma chuan en lo pol tak ani nge ani kha asne de kar chung ko hi kumsang kha zakwa somriat parung chun somthum kan Southington, Connecticut 208 Meriden Avenue wa chuan anin suan luta hein hi azau thain luaman atlom box sia tinan fapa Philippa treatment lakna handam doi in alo nai bok nen chuan an fapa dam lo han boi puina po chu all samin engkim mai chu arem changin a fu vel vek mai ani chuti anin lu thara thamuang taka chungkwa an chen ho nu re lo te a chuan kumsang ka sakwa somni dei to khan anin lu chu mi thiruang da na na man alo ni to thin ti an ra chuak ta a tin an in lu aming dik tak po chu hala han funeral home ti alo ni ko mai kumsom tel zet mai mi thi song bol na na man alo ni to nge ani he chung kwa hian naw pang te lo min Philippa room po chu in chong lama om ani a ta hian ani thil a thlen thin ni Philippa chuan arum alu atanga rei lo te a chuan tharanga mu thin thuanu le pa ten hen a chuan a soya ma senu le pa te ro chuan anat na cancer chi khat hotkin sawanga thil mu solanga chuan an ngai sak maya ma se thil mu sol satlia ringot zong ani big lo Philippa chu rei lo te a chuan amezia zong chu adang lam dor maya savun thomno angai nat ngai leilo chu ngai na thutin anu ne na chuan a pu thana tur silai amamo thu chu a soi chuak ta hial maya Philippa thil ton nang hianu le pa te hian an ton vel owang mai ani chutiang an fapa berina tlarang a mu thu soi fo tak sia chuan an chung ko chuan ngai ven lo thei ani talawa in hnuai lampanga chuan eng thil nge omte reng tian en fiata ani in hnuai lama chuan eng thil te nge om tian dap ta ka chuan in sakna bungro phena mi thiruang song bol na man ruwa te chu an mu chuak ta treu maya tinan in kiang loka chuan than mual man to lo te chu mu belin bom hlui to tak mai chunga kumzabitel kal to a thalak mi thiruang le mi thi vuina thalak makzet mai chu an hai chuak ta treu maya hetiang thil in hnuai atanga an mu chu tak treu nu hian ani he chung ko hian thil mak le hlom tak an ton chho tak ni he chung ko hian an soi dan chuan heina room sang ta chu mak tak mai hian achangin an luma achang hian an vot le em thina hetiang room chung bo ro ka dang lam vak lai hian mithi to tha te chu ruma chuan an ron lang thin ani karmeni soi dan chuan hein hi an lu tet ni zana tang chuan a rang hala chu zan ma sabera chuan ka fapa Philippa chu mu thei si lo engemaw hian mak deuh hian om tira ma se keini ho chuan fiam thua thawa chuan kan ngai sak maya ma se khami zan kan Philippa hian fiam thua thaw zong lo ti tuna hian khre thiam ta chi ani tin a soi karmeni chuan ti hian a chun zoma he wang hian Philippa chu rei vak lo ka thon bawa ma se he min nu rei lo te atang hian thla chuan eng tin amoni hian min nor fowa chi sanga ron langin a chang phei chuan min be hial thena ni ti na soi CNN ina karmeni a interview na chuan ti hian a soya ka fapa Philippa chuan hein kan lo tir zan hian tlarang o a ria tinin hnuai a po hian mu in ami mu pa chu a pian phung le a in chei dan zong te po soi thei vek ani ti na soi karmeni chuan a fapa thil soi chu thu mai ani lo ti soin a una unu mut kora po thla chuan a chul thu a soya chu thla ka mu chuan mel chazet mai hian min ni khuma ka una unu kora chul zo chuan kong khar lama min chu san le ta ani tin a soi bok karmeni chuan a soi zel na chuan chung thla te chuan nau pang an ti thaya an soi sak mai ba ka chuan anu pa chuan tim lo taka an pong sola an song bol thin thu soi bok chung mai ba ka chuan karmeni una unu chu mu thei lo kutin amut lai chu na khal thina chu kut chu Philippa kut ngei ni a soi ani a police ten zona an zo chuan tiang hian a changa zana me chiate an mu thil to nu a chuan a khal thin thu soin a una nu kum som pani mi po chu 6 man pui alo tuma
ma se lo cham lo thung ani hemin hu hian Philip hi naw pang en kol na mun bi ka da ni in aril lam doctor ten anen dek nu chuan aril lama chian lo na anei ni in an ngai ani Philipanu Carmelit chuan tharang lam dan chu tiang hian asaya an vai mai chuan an cher em vek maya an zinga pakhat chu a cherin a biang kiru po asang le a hepa hian samsei hu mai pu in amit chu khur thuk taka chuan adum ema adung zui zonga trial court ha in akete chu englai pona chen in asoi arum chuan chunglam pang chu atet zo ka wang chuan anau pang ho chuan riak thina churuma chuan thalak bom chu da thin ni in anwai room zau zo ka chuan mi thiruang chu an song bol thin ani Carmenite hi anfapa Philipa cancer natna chi bai om tak tuar adam chole be sena wanga helai muna in suan lu chau hi anni a hein hi mi thi vuina in ani ti reng an thelok big lo ani atira phe chuan in hnuai lam kalna hi ain kal tlata an tlo po hnu a chau mi thiruang song bol na hi an hu chua thua soi ma se Carmenite soi hi helai nai vaya cheng tele ai nei tu pa hian an hial kala Carmenite chung hian heinom dan hi chu an lu ma po hian an thachiang hle turangai ani an ti ve thung Carmenite chuan a thil ton te tiang hian a soi zela in ka hol faini te hian thil mak tak tak hi a thleng thina in hnuailama tang chuan tuiron liam chawin chuata chuan a ron liam chuak thina tin tui chu harong sena hian in thlakin thlengta chu a in thlo bo thina tin light bulb te po chu ka thom dai chungpon an thimin an eng phe zok thin ani tin kan fa panau pang ber petli chu mu thei si lo tha chak tak hian rong da na kenia chuan hlangin a sop kwal thina tin heng ba ka hian lu chau ka zung tang te le mi thi thil lenga matam tak chu an mu thin thua sei bok Philipa chu thlai na biak thina wangin damdoi in lama chuan check up ani a aril rolama na ve anga soi ani kan ti do kha Philipa chung ta chuan hein an lu atang hian Philipa chu mak tak mai hian avun ta chu aron thimin ain la sang ema tin tharum han tho mai po chu aching ta hle ni in an soi asne de kar chung kwa chuan an in zir chiang tur chuan thil maklam chui le ngai ven tu te an pun ta hiala heng researcher te hi John Jeffries etale Lorraine Warren te an ni a ngun taka researcher John ale a hoten thil om dan an chui nu chuan tiang hian thil om zia an soi fia ta a heina ruang song bol na khoi thin tu te hian an rong kol te chu an phu ma hian du to kin an pong sual thina chu wang chuan chung mi thi tharau thin rim em te chuan an ruang dim lo taka an pong sual an ngai salai chu an lo thlir thin ni in an soi ma se he Southington in nei tu Susan Dota Smith ve thung chuan tiang hian a soya hein hi a hrang lova tin a hrang ngai bok hek lo atia tin researcher ho tu sai chu pom lo thua soi ve thung ani ole khati zong kha tun tum video a kan ngai thak thei te chu an lo ni le ta a next video a thung ai nom tak ne kan i mule don ya